Aw hei tunah hian Mission Vengah kan awm a, Mission Veng thlang area ni mah mah zawk a, Jar Customs te in lo hmu thin anga kan show sponsors an ni an ni hi chuan hei an dawrah kan leng thla dawn a ni a, hei an lo awm dawn em? Lut phawt ang. In awm em? E aw hei te hi an lo awm chiang e, e hei lo in tar chuai chuai mai van nalh hlawm em. Hei Pu Hruaia a ni a, ni hi hemi dawr neitu hi a ni a, chuanin dawr nghak te pawh an awm a, dawr a hmun thu te pawh an awm a tiraw? Chuan aw enge a ni hian min entir dawn kan hre lova, an hnathawh dan te leh an thil tih hrim hrim a kha kan han en chiang dawn a ni a, a hmasa berin khawiah nge kan kal dawn a, enge kan tih dawn? A hmasa berin t-shirt print hi kan ti chhin dawn nia. Aw kan ti chhin ang, kal phawt ang aw. Aw, hei kan han ti chhin dawn a ni a, a nawh kai lam chu mi kan ti dawn. Umm, tun ah tunah hian ah keini chuan heat press kan hmang mai thin a, marawh chu in lampanga lo nawt duh te an awm chuan istiri-in a nawh kai ve mai thei a, chu chu han ti chhin ila la ka. Aw, ti chhin ang aw. An lo in an lo in ring thlap mai a van lawmawm, a van nuam ngawrh ka lo ti lang lawk. Hei kan nawh kai tur kha kan show hming kha ni leh tlat mai a. Aw hei kan nem kai a chuan ih a khawh theih tawh an tia kan khawk ange nice dawn lutuk wow umm nalh lutuk chuan umm. Khatia phawh hnuah khan a nem leh zual nan reilo te han nawt leh ila. Tha zawng kha ni mai. A print a len leh print hi a size a zirin kan tia maw. A4 size hi cheng zahnih kan tia A3 size hi zathum sawmnga kan ti ve a. Chu chu ni deuh mai. A t-shirt hi nangmahni in kawl a, an duh an rawn keng thei bawk em? Thei bawk, aw. Mahni duh duh t-shirt chauh lo pawh hoodie te khatiang kha thei vek. Kan en phei anga a sample saw lai sawn an khai deuh nual a, kan ha chhin ange. Aw hei ka ha a, kan in show lawk ange model kan ni lawk ange a nalh em a nalh ka ti tawp a ha ka nuam chuanin umm jacket hi ka ha ang aw chuan helai ah hian ngawr aw ih an lo dah deuh thup a hei kan show memento an ni vekin a min siam sak hi nia instagram lamah kha chuan kan post fo a hei hi han en chiang lawk ila hei heng te pawh hi kan ta tur a nia ih. Hei hi memento min siam sak a, kan guest te hi kan pe thin a, an lo hun ve tur hrim hrim in. Chuanin hetah hianin hei BTS an cartoon version a nih hi aw, hei hi han hun mai theih tur. Hei hi a material hi enge ka hre chiah lo nakinah kan zawt anga hei a mal ang te pawhin a awm a. Hetah hian blackpink a awm bawk a, hei chhe lo khawp mai Lizai te pawl ho chu. Chuanin hei hetah hian An nei tunlai hlawm khawp mai hei squid game character ho te an nia chuanin hei NBA club ho logo te chuan football club te hei key chain chi hrang hrang chuanin motor number tih te pawh kha a awm ta a chuan a ret tlangpui hi hriat a tha in ka hria a hei hi ih engzat man nge order duh te pawn lo awm thei a chuanin a market khatiang hrim hrim a kha a ret a kha maw. A size a zir hi an nih ve hlawm deuh hlek a hetiang ho hi zanga atangin kan tan a maw chuan a len dan a zirin a to chho ve zel a heng te hi chu cheng za sawmnga aw chuan hei hi acrylic leh epoxy material kan hman ber chu a nia heng lai mi ho hi chu t-shirt a nawh kai tur chi print lawk kha a nia keychain te ang te pawh khi mahni duh ang ang logo emaw thlalak emaw khatiang kha duh ang ang kha siam mai thei a keychain hi Cheng za atangin kan tan tlangpui bawk a, a material a zir zel thovin. Motor number leh phone number dah deuh thlap thlap hi pawh a dawn khawp mai. Duh ve viau zel heng ho hi. Chuanin kan kal zel ang he lamah te pawh hian hei an thil print thil print lai an lo nei a, hei hi chhungkaw thlalak niin ka hria a ih. A mawi dawn khawp mai a hei hi Pazawa te chhungkua an nih nghe nghe hi. PBS te. Aw Pazawa te an nih hi. Hei a nalh dawn tawp heng te pawh hi kha kha hei chhungkaw thlalak ang te pawh kha a theih vek a tuna an siam ang khan hei hi style thar deuh niin ka hria kan la uar lo khawp in ka hria Uar vak lo aw leh kan tih ang tak hi chuan an la ti lo ang Aizawl ah ka ring lo keini hmasa ber kan nih ka ring a maw hemi kan print hnuah hianin kan dawm leh a ti mai ang epoxy hmangin chu chuan a print hi a ti tlo bakah ama material hrim hrim hi a tih tlo phah a, a da thei tawh lo a ni ber. A size hi eng nge nia, eng zat nge a rate kha min hrilh tel zel a? A in ang lo tuna mi hian duh dan hi a hau tak deuh hlek a, sangli in kan siam sak dawn a maw? Hemi size hi feet khat leh inches 11 vel a nia. Both sides in a awm dawn a, thlalak ah hi chuan a stand kha kan siam bawk dawn ta. Dawhkan emaw a hun tur chi, showcase vel a hun tur chi angin maw. A duh tan chuan a then in an duh chuanin a eng thei te pawn kan siam tho a, LED te pawh kan vuah thin tho. A va tha dawn. In present atan te pawh tiraw thil present atan te pawh. Chuan he lamah hian Lo awm leh nual a hei no te a nia no ah hian an print bawk a chuanin magic cup te pawh niin ka hria tawh heng hi Magic mug kan tia magic mug hi chi hnih a awm a mug zawk a kha aw. Hei hi glass a nia ceramic a ni lo va a tam zawk hi chu ceramic an nia hei hi glass a nia a daih chuan a print hi lang lo va a dum vek a a satin a print khu lang thung a a chhung lamah nen a print khu lang thei thung a hemi mug ho hi chu a man te pawh tlem chuan a to ve deuh a Kha kha engzam an nge? Hei hi cheng zali 50 kan tia chuan hei mug pangngai tawp a nia hei hi chu cheng zahnihin kan print mai zel a mug tel nen hian chuan magic mug hi hetiang ni lo chi ceramic chi kan nei tel tho va chu chu 350 hian kan print thin thung a. Chuan hetah hian hei sana hi a nalh ka tia hei hi chu nangmahni chhung thlalak hei siam ve duh kan awm chuan a nalh a nalh tawp a ni mai chuan a dang ho te pawh hei hetah hianin number plate a lo awm nual mai a tiraw hei hi registration plate hi an duh ang angin kan lo siam sak A ni ve deuh ber mai, a design an duang ang. A rate hi two wheeler bikah hian a pair kan ti thin a, front leh back hi cheng zariat atangin tan a maw? Chuan four wheeler ho chu two wheeler hi tam ber a, heng hi hma lampanga an duh dan tlangpui a nia. A pair a kan tih thin avangin entir nana Hetiang deuh hian a pair hian aw zariat kan tia chuan a to ve leh deuh hlek chu gel an tih ang chi a kan tih hian sangkhat 300 atangin an tan thung ta gel ho hi maw chuan motor pangai hi 2000 atangin kan tan tlangpui. Khu Liverpool te khu logo te pawh khu theih vek kan an duh ang ang khan Kan lo siam sak mai. Customize tak tak a nih hi ber a. Chuan hei hetah hianin hei hi chu kan chan tur ni awm tak a ni hei ka hmu tlat mai. Hei hi mahnia tawia kan interview na kan flyer kha a nia hei sanaiin min lo siam sak a hei hi tawia kan pek tur a nia kan hawn hmak ang hei hi chu a nalh lutuk. Chuan heng hi engzat engzat man te nge a ret kha hei hi. 10,000 leh 200 tangin ṭan ang tih ang ho hi a chhan chu hei pawia a buai thlak ve deuh hlek a, a print hi thuhran ni se kan dawm vek avang hian a print hi fade lo tur hrim hrim a nia leh tlem in en chian chuan a sparkle deuh ang a maw? A nalh aw kha kha nalh tawp ka lo hmu a tle sep sep kha. Tiang te hu a tel avang khawn tiang hi chu tlem in an to deuh hret a. Aw hei kan sawi fo tawh angin Jar Customs te min sponsor tu te ania engkim a thlawnin min tihsak vek a kan show tan hian kan tan chuan an hlu em em a chuvangin hetiang an thil tih theih ang chi reng reng hi mamawh in nei nih chuanin kan show te an mahni vanga ti thei kan nia chuvangin in lo dawr thin dawn nia ti kha a kar lakah kan zep leh anga chuan hei lamah hianin hei sample an thil print te khang kha a ni hlawm a, chuan hei hi anmahni thawmhnaw rawn kengin in duh duh kha in lo print sak bawk a tiraw hengah hian. Aw an duh ang kha kan print. Aw chuanin a man a man kha chu a size a zir khan aw size a zir zel a ni ta a, chuan heng hi. Heng hi heat press a nia, heng hi kawr te kan nem kaina ber a nia, hei hi mug ho kan nem kaina ve thung a nia. Hei pawh heat press Chi tho a nia, hei tak hi chu mahse thil press nan kan hmang ta vak lo a, kan t-shirt print ho material kan sawngbawlna atan kan hmang tangkai thung tawh a hei hi. Aw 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 a ni tak chu. Chuan helai kan hmang ta daih a. Helai han khawl lian pui mai awm a, nichin khanin a a cut dan vel te kha ih an han ti lang tawh a, hei hi tlem a zawngin a awmzia min han hrilh leh la tiraw kan hriat thiam dan tur deuh hlek khan. Hei hi laser, laser engraver An tih ang kha nia ih kan hmanna ber chu acrylic cut nan acrylic sign te key chain leh kha te engemaw cut nan kan hmang ber a he thil hi. A lian ber eng ang tiat nge in cut thei a kha maw hei? 4 by 3 kan cut thei a. A sai e e e. Hei hian ih kan cut theih hi lian lutuk lo a fit li fit thum chu kan cut ve thei. Chuan enge enge order tam ber hemi bik angah hian? Ahh key chain leh memento ang kha a tam ber chu a nia tin tin nana china thlalak kan print ho te pawh kha a base atan acrylic tho kan hmang a heta kan cut tho hi nia khami base ho kha maw chutiang atana kan hman chu ni deuh ber. Kha kha ti duh kan awm chuanin hei an ti thei vek a nawi thil te reuh te thleng khan an ti thei a heng te pawh hi tuilum kha chu awm se han tih chhin kha chak awm ang aw rawh aw. Magic mug te pawh la hmu lo kha kan awm thei em aw chuan hei heng te pawh hi min present tur ania hei te pawh hi hawn rawh min tia ka hawn dawn chuan key chain te pawh min siam sak vek tawh a umm in duh duh kha in lo zuk order thei a chuan a kalna tur kha hei kan sawi tawh kha mission veng chu an nia mission veng thlang area siah hian an awm a ka sawi thiam chiah lo biakin khi enge kha khilai biakin khi. Shalom Baptist Church a nia. Shalom Baptist biakin thlang lawk a ni mai hlai chu. Shalom Baptist biakin atang khan a hmuh theih tawh an in hi maw helai hi kawng an chung chiah kha nia chu chu kan lo hre leh bawk ang a chuan tunah hianin tuilum kha kan han chhuang a kan han ti chhin vel dawn a ni. Hei tunah hianin tuilum kan nei a demonstration kan han nei lawk ang e aw kan magic mug hi tian tuilum kha kan chhung ta a. A nalh a nih hi hei hi hemi a chhungah nen khan aw a chhungah a chhung nen khan a rawn lang tlang vek hei hi chu style a dang leh deuh hlek a nih hi. Hei hi zali sawmnga kan tih tiraw aw chuan hemi a pangngai ho a kha chu zathum sawmnga enge hei present han in pek atan te a awlsam reuh a tin hei a lawmawm bik a thlalak eng pawh kha a nem kai thei a chu chu a sial a ni chuvangin idea tha tak thil to lutuk ni si lo hlu si a ni aw. A chiang e chiang e kan duh tawk ang aw magic mug kha chu. Chuan he lamah hianin sticker sticker tur hi a lo ti vel mek a hei hei hi min han i cut mek tihna a mi? Umm cut tan leh dawn chiah a ni kha. E e e tan a tan chiah zawk. Aw hei kan kan logo min cut sak dawn a tunah hian stickers thleng hian min rawn tih sak vek a a then hi chu A nalh deuh hlek chi ten ning ka hria, ka sawi thiam ve chiah lo a, ka hmang tangkai lutuk a, kei phei hi chuan engkimah khan ka bel a, entir nan guest te kan lo nei ta a, khangah khanin paper bag te umm mahni deuh khan ka order a mahse kha kha lockdown lai te anih bawk avang khan duh ang khan material khan lo nei lo a, chuan ih. Tih dan kha ka ngaihtuah ta a, paper bag kha ka lei tawp a, ready made kha chuanin memento vel kan thunna turah khan hemi sticker hi a bag ah khan ka bel ta, min rawn siam sak teuh a, an an idea hi aw aw an idea hi eng nge ni a tha tawp a sticker te kha siamna chang an hria a ka ka hmang tangkai lutuk a tih kha kan sawi leh lawk duh a, chuan tunah hian hei a cut mek a kan zo tep a, hemi khawl hi eng nge hming? Plotter. Deuh mai, vinyl plotter an ti deuh kher ang aw. Chuan a nih leh heng stickers hi eng atan nge an hman ber a eng nge an rawn order na chhan ni thin? A application a tam ve reuh lutuk chu vawiina kan siam sak te chuanin a TT khel thin leh music lampang tui mi ni vang khan a instrument ho ah ka ka hriat ka chhinchhiah theih nan a tia a bel duh avang khan a rawn order a. Chuan cake siam ho hianin an cake bawm a bel atan hian a rawn order nual bawk a, tin motor motor hma a bel atan te hei motor mahni phone number khatiang vel bel duh ho te khan a rawn ti thin bawk a maw a print chhuak a hi a reh ve lem lo vangin leh waterproof a nia. A sticker a hi maw? Chuvang chuanin A4 size hi cheng sawmruk ten kan siam. An thil hrim hrim hi hei min sponsor tu te an nihna piah lamah hian hei dawr te heng te dawr luam an ten chawi lem lo avang hian anmahni building a nih vang hian tlawm viauin ka hria a ah midang sumdawnna va tih chhiat lam leh khatiang lam ni loin anmahni ngawr ngawrah hian a tlawm ka ti kei chuan. A din tah hian ka bel anga kan thla min lak sak tui a din ah ania tlangval ania maw. Tah hian ka bel anga tian i mut tui nan hei tha dawn lutuk ania tiang mai kha chuan in lo dawr ve anga duh in neih chuan Instagram lamah khan jar customs customs a niam kha aw customs aw tah khan a awm a duh duh customize theih tihna a nih chu maw an inphuah thiam khawp mai an hming te pawh hi chuan khatah khan in lo zuk order ve anga hmuna kal in duh pawhin a awmna lai chu kan sawi tawh kha kha zawng kha ni se. Umm kan lawm e.